Awle, kan channel ah ka lawm leh vek a chu. Aw hei vawiin chu kan VCP Buarpui VCP zawm tak nen hei ih mukbang tih lah mukbang in chiah lo hei kan lo eh ti ti luam dawn a hei umm chhun thingpui mai a umm hei kan lo ei pahin Buarpui chungchang te leh thil dang dang te kan lo zawt deuh kan lo zawt dawn a ni. Inkawmna ang chu. Inkawmna ang ni chu. Umm ei pai la chuan kan lo sawi tan mai dawn nia. Hmasa berah khan hei H Pu Zakuma Buarpui BCP nia bye bye lo re. BCP ngeiin bye nia. Hawi nia hei Pu Binurai te chhungkuain thingchhun thingpui inah min sawm a, an chungah lawmthu kan sawi ni sela hei Puri a nupui Rumarawin tui takin min buatsaih chak a, an chhungkaw chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. A ni leh kan zawt hmasa anga nakinah anmahni te pawn zawh duh te pawh an nei turah ngai ta ila a tha nge. A ni hei Purai Buarpuiah hian Engtikah nge i awm a, Mizoramah hian eng kumah nge i lo luh a, fate i engzat nge maw i neih reng reng le? Min han chhut ta che. Aw, mahse varah khan Mizoramah khan Sangkhat Zakua Sawmriat paruk ah kha ka awm a maw? Chuan Saiha ka awm char char a, Saiha atangin Lungleh kha a sawn leh a, Lungleh atangin Buarpuiah khan Sanghnih pakhat March thla ah khan ka awm ta a, nangmah kha chu Milan VC member a nia, chuan Pu Raltawna, VCP, chuan Pu Romawia kha Vice a ni ka hria, Pu Nghaka kha Treasurer, Pu Dawnga pawh a awm ve ka hria tah khan. Chuan ka ka Buarpuia local eng lo tirah khan in inah kha ka thleng hmasa ber ni chu, ka thleng ber ni chu. A ni chu, a ni leh fate engzat nge nei a, khawiah nge fate hi hmun danga lehkha zir te ka mem? Aw. Ka fa pathum a nei a, mipa vek a nia, a upa ber chu phaiah exam phaiah khan science zirin a awm a, 12 zir lai a nih chu. Khawi lai ah nge khawi khuah nge a awm le? Karimganj ah khan chuan kan kua tak nih chu Karimganj ah khan a awm. Chuan hei hi Sibawm Roy a nia, Laimi nia, 11 zir Buarpui ah khan higher school ah khan chuan hei hi naupang ber Pualkua zir lai a nia, Buarpui high school ah khan. A ni tak chu a lawm awm e. Chuan helai a ni leh helai Bcl Tower he building a in i awm rei tawh em kum engti nge i awm tawh le enge i hnathawh ber? Bcl ah khan hei hian Englo angin contact basic angin ka awm ni chu dah ang maw? Thla khatah a ni leh a tir chu sang ni kum atang chuan engzah nge maw i hlawh ve reng reng le ka pu le? A hlawh chu chu tham hnial lo a tlem te a nia. A chu a hlawh tak te chu cigarette a ni se. A ni leh. Rohit hi Darkben High School ah kal a, tunah pawl kua maw? Zirtirtu zang in neih le. A nih tunge in headmaster le? Pu Lalngiat hmang a maw? Enge enge a nih zirtirtu ten taima em? Enge an zirtir dan an teaching dan? Aw an zir taima khawp mai a, class te in a hram hram zel a ni. A lo awm e. A ni tih awm a. Aw higher school Vantlang ina kan dinah khan i kal niin kan hria a, tunah pawl 11 maw? Zirtirtu engzah nge in neih ve? Pathum kan nei a. Tunge principal? Umm ani maw? Tin in daih lo hle dawn ni maw? Kum a nih chuan. In daih lo hle mai la, ka class an la tha em em a, class hi an miss ngai lo ti mai la, min zirtir tha em em a ni. Class hi la hram hram zel a, kan kal tha lutuk. A nih tak chu a lawm awm e. Zirtir chu vawt hle mai la, an class hi a awl lo reng reng, min zirtir tha lutuk. Nia, hei ara hi kum 20 leh kum 2016 a Vantlang ina public meeting ina a din a nia, helai hei hmingin chairman te kan an ni a, theih tawp kan chhuah ve a, tin pawl 12 pawh an pass thei em em mai a, helai hi. Principal leh a staff te leh board member te chungah pawh an thahnem ngaihna a ropui ka ti a lawmthu kan sawi ni sela a thlawm e. Eng emaw han zawh duh te keimah hian eng emaw hriat duh te nem le inchhungkua. Zawt ve hrim hrim ila zawt ve hrim hrim ang e. Ani tawngkam a thiam a, Buarpui VCP nia fela tawngkam pawh a thiam tih ve mai ang. Buarpui khua hi in engzat bawr vel nge awm? Mihring engzat nge vel nge kan ni ang? In zathum khua angin kan chhal a, tunah hian in zahnih 81 a luah lai hi a ni a. A chhan chu sorkar building sikul te, anganwadi te khang ang kha house number pek a nih loh vangin helai hian a inding taka chu chutiang vel chu kan ni. Tichuan mihringa hi 1348 kan awm mek a, Buarpuiah hian damdawiin PHC a awm a, eng emaw chen an doctor kan nei loh hnuin tunah hian Buarpui PHC-ah Doctor Lalchhanhimi tun thla hian a rawn zawm ve leh ta a, ani hi Dinthar veng a ni a, staff tam tum takin an awm a. Tin, kan sawi ang khan Buarpui khaw chhungah hian Higher Secondary Sikul vantlangin a din te, Government High School pakhat, Middle School Government pahnih, Primary Sikul pathu pahnih leh English Medium Sikul vantlang a din te kan nei a. Tin, sorkar building thenkhat a hi a lar zuar chu Veti tih te, Block Agriculture Officer Office, BAO kan tih te kan nei a. Tin, godown kan nei bawk a, chungah chuan SK a awm a. Tin, forest lamah hian Range Officer, RO, kan nei bawk a. Chutiang chuan Buarpuiah hian chutiang dinhmunah chu kan awm kan awm mek a, electric division electric a hi sub station kan nei a tah chuan eng tha em em mai power department zarah vawiini thleng hian chhum lo chat lovin kan nei a, anni hi thawk rim em em bawk a electric department hi anmahni avangin. Eng kan nei tha a, an hnenah pawh nu leh pa, khawtlang nu leh pa kan iang pawhin lawmthu kan sawi a ni. Sawi thiam khawp mai. Tichuan hei an unau ho hi unau mukbang an tih a insiam thin a, ah Vawiinah hian helaia min lo thlir thlir sak tute pawhin min lo like sak a, min lo subscribe sak tur pawhin kan ngenpui a ni. Tichuan Buarpui hi Lunglei atanga kilometer 71 PWD te ang chuan a ni a, tin Aizawl atanga 96 bawr vel a ni a, khawlaili nuam tak mai Thenzawl hrang a ni a. Serchhip Sailiam atangin ADB Road an ti a, Asian Development Bank Road in a chhun tlanga nuam em em mai a, Thenzawl leh Buarpui inkar kilometer 40 hi eng nge ni Bolero car motor te chuan darkar khat kan tan a, chutiang vel chu ni. Tichuan a khaw chhunga hi an inrelbawlna a felfai khawp mai a, a thianghlim a, Village Council ten Decoration Committee, Beautification Committee an ti kawp bawk a, chutiang chu an din a, a felfaiin a sizing te khaw tawp leh khaw tawp inkarah kawng chhak lamah te pangpar te phunin chutiang chuan hma a la a. Helaia lo kal thin te pawh hian Buarpui khua a fai zia leh a thianghlim zia, bawlhhlawh paih mai mai pawh a inthlahrun awm zia te an sawi fo mai a. Hengah hian kan khawtlang kan tan rualna a lawm thu kan sawi a. Tin, chumi rual chuan VHSNC, Village Health and Sanitation Committee te, Tin, Watson Committee te, khang Decoration Committee te nen kan tang ho va. Helai hian heng khawtlang thenfaina hnaah hian Upa Pawl te, MHEP te, yma section hrang hrang ten hma an la thin a. Tin, yma hian yma hi branch pakhat hnuaiah kan awm a, member zaruk chuang kan ni a. Section pali-ah kan inthen a, one, two, three, four in chung section hrang hrang te chuan mahni area te bawlhhlawh bawm dahin hma an la thin a ni. Tin, VHNC, Village Health Nutrition Committee, khan bawlhhlawh paih chungchangah hma lain 2016 atang khan bawlhhlawh hi kan lo paih tawh thin a, tunah chuan LPK in kar tin inrinni piangin hawi hnih kan paih a, vawi khat paih hi cheng sang hnih zel a ni a, chumi chu hemi Central sponsor atanga NREC lo kal atang hian public meeting, gram sabha meeting ah mipuite rem tihna in in tin atangin ni khat tlawh te an donate an rawn pe thin a, chu chung avang te chuan bawlhhlawh hi vawi ni thlengin kan han paih a, heng avang te hian kawthalo te diarrhea te leh natna hrang hrang lakah pawh kan him viauin kan hria a, heng hi buarpui tinuamtu leh kan thawh ho na rah a ni tih kan hriat hian lawmawm kan ti khawp a. Tin chu lo leh ah chuan Watson Committee a ding a, tah chuan tui thianghlim a hi khawvelin a mamawh, tin mihringin a mamawh a ni bawk a. Tui tel lovin mihringa hi ni thum bak a nun theih lo ve, mithiam ten an ti thin a. Tichuan khi mi tlang post tlang hmanlaia sipai ram luah hnuaiah khian tlang karah tui thianghlim lutuk mai kawr te leh a tuma hri loh na ramah tui thianghlim tak mai a awm a, chu chu solar hmangin lak chhuah a ni a, in tinah leh sikul tinah biakin tinah pek chhuah a ni a, a vai hian connection nei hi mi 291 niin ka hria a, chutiang chu in tinin connection kan nei a, tui thianghlim, tui hniang hnar tak mai kan neih avang te hian kan khawtlang a fai a, a mihring cheng te pawh kan faiin ka hria a, heng zawng zawng te hi khawtlanga Kan thawh hona leh Watson Committee inpekna rah niin ka hria a, hengah te pawh hian lawmthu kan sawi tel bawk a ni. Tichuan sorkar building thenkhat tam tak a awm a, eh tin riahna nuam tak tak a awm a, Travel Inn an ti a, chu chu eh RD Department, Rural Development Department enkawl a awm a, Rest House, Forest In department in a enkawl pakhat a awm a, inspection bangla PWD a awm bawk a, chungah chuan riahna nuam tak tak mai he Buarpui khawtlangah hian a awm a ni tih kha he channel lo thlir tute pawn min hriat chak kan duh a, riahna nuam tak, tui thianghlim tak, he tha tak hnuaiah Hlim tak leh hrisel taka lo riak zel tur pawhin kan sawm teuh a ni. Buarpui kan sawi leh leh lawk a, Buarpui hruai a fai khawp mai a, a hma kan pan te pawh khan an hmu a, a kawng te hi tha a, black top vek a nia hei, a inhlim vek a, a hruai fai a ni, kan ti lan chin pawh khan a hriat vek, khaw fai tak a ni a. Aw aw hei mi lo kal te pawh hian fai tiin an nuam an ti thei em em a kan khua hi a faiin an nuam hle a ni chuan Buarpui hian biakin engzah nge awm ta panga aw biakin panga a nia chuan school aw an sawi tawh pawh a Buarpui hi Lunglei district a nia hei Buarpui chungchang vel chu in hre in hre chiang ta viau mai a kha an sawi nual a umm sawi thiam khawp mai a. Ka bik an sawi a chiang khawp mai kha tunah khan sawi chiang khawp mai kan lawm em em a ni chungah. Chuan nia kha an sawi chu ka biak in hi panga a awm a UPC biakin pakhat leh PCI Presbyterian Church of India pakhat leh leh Baptist biakin hi pathum Buarpuiah a awm mek a ni tih kha kan sawi leh lang lawk a ni chu. Le Puraia i zukpui hi tunge maw hming le? Rumi Roy. Khawi mi nge i zuk chawk chhuah reng reng le aw? Kan khua mi to nia kan inah atangin kilometer 25 vel niang an awm la chu maw. A ni leh nangmahni hi in hnam dan hian hetia In nupui te hi hmu lawk lo hian in nu leh pa te hian an duh zawng hi an an nei sak mai thin an ti cheu a, tak tak a nim le ka va hre duh ve. Tak tak ni e, kan nu leh pa in zawng kan nei tawp ni mai a tih ni chu. A ni le. I inneih mai i hmu i hmu em in nu hi? Ka hmu lo reng reng. Buai pui a awm a, kan nu leh ka pa in a zawng a sawi fel vek tawh a, an ka nei tawp ni maw? E tha, i mak ngai ve. Kei chu Mizo te chu e, ka inhmu lo hi ka innei ngai hleinem nem. Kum sawm te, kum nga te, kum thum te ka inngaihzawn loh chuan maw? Mate, nangni pawh tunma chu tian tho nei ni lo maw? E, eng khatiang awm lo. A buai tlak awm ve, hmu miah lo a han nei chu hmangaihna va a va thuk duh awm lo ve, i hmangaih i hmangaih lo ang a. Kan hmangaih chawp mai lawm. He kan hlim hle mai, a nuam hle mai thingpui tui tak mai ruti kan ei phak loh mi an chhawp a, an fak awm hle mai fate. Hnenah pawh lawm thu kan sawi ka pi hi lo lang ve sela tha nge. Nia lo lang ve lo ka lamah. I ta riat a. Um ta ta. Lo bai ban ka se. Lo bai ban. Oh. Bai bai nga ka san le mai ang. Oh hei hi eh Rumaroi nia Rumi oh Rumi Roy Rumi Roy ania hei ka pu Binuroi nupui Duh tak a hmuh miah lo va, a bar a khai a zuk nei a nih hi aw. Nia, changtangin kan fiamtu te pawh thaw ngai lo ang hei ni. Fiamtu pahin nui tam hi tha. Nia. Ei tha hman thei lem le. Ei kang puar ei zo vek tur mukbang lawm. Ei ruti tam bawk si artui nen chana nen engmah kan ei seng lo. Puar awlin ei ila tlai lamah chaw ei tawh lo len mai. Artui ei rawh. Nia Buatpui khua hi eh a engemaw zawng takin a lar ve phian a, a chhan chu nimin piah maia kan sun ta Pi Zadingi Sauria Chakra dawngtu kan nei a, tin Lalmama Pu Chhandama fapa Savawm seh chhantu eh eng bu van nge aw ka lo thiam ta chiah lo a khalai kha eh medal dawng bawk kan nei a heng avang te hian kan lar ve khawp mai a chung te chu khawvel min chhuah chan tawh a ah lo kal apiangin a thlalak pui te leh eh an hmuh chak eh buarpui he khawte deuh te ti lartu ti hming thatu ah kan han chan ve ve pawh hi eh an uiawm kan ti hle mai a vawiinah hian chungte pawh chu an hneh eh an chhungte pawh tuarpuina kan han hlan ni se a tha awm e. A sakei che hlum dan te pawh a an lo hre deuh nual tawh ang youtube ah pawn an rawn dah nasa khawp mai a. Chuan tho leng channel nei tu te pawh an lo kal a an lo ti lang a a lo awm mai ang chuan buarpui mipui te hi an fel em em a an tlawm ngai bawk a hriat leh that ni ah ten an fel khawp mai mite an duhsak a. Hei an ni chhungkua hi kan vei em em chu khawtlang pawhin leh kohhran pawhin hetiang an awm a, an tet lai chuan KNP kan ti a Kristian naupang pawl an kal te hei tun hnu hian a nu leh pa hi an khirh khan ta Hindu kulmu dan nia chuvang chuan Hindu an la awm tlat lai hi ah rilruah an vei awm khawp mai a chuvang chuan. Lai channel lo thil tute pawhin eh Isua Krista an lo hmu a, Kristian dik taka an lo in awm theih turin tawngtaina te pawh min lo hriat chhunzawm tur pawhin ah kan ngen in kan sawm chu a ni e. A puar khawp mai a. Umm a kan puar a ni. Chuan vei sawi tur te nei em? Feedback kan zawt leh aw. Ah ka la zawt lovin ka hria hei inchhungkua dinhmun hei inchhungkua ih a fan a fate engzah nge neih tih vel te a rem chuan lo chhan sak sela. Nia hi fa pali kan nei a mipa pahnih leh hmeichhia pahnih a ni a eh mipa in nupui nei tawh a hmeichhia pahnih in pasal an nei tawh a tunah hian kan te ber i sak hma i zual a ka nupui a nangni pawh in hriat kha chu chu em nen chuan ka nupui duh tak nen ti ngai tei hovin maw riah inchhung lum kan awm a nih chu. Usakte chu a hmain kan lo mukbang pawh i tawh vekhat in hre mai thei a then kha chuan a fel khawp mai a. A inkhel te pawh aw inkhel te pawh a tui a, volleyball te a tui em em a, hei inkhelin an chhuak fo a. Bournemouth best striker a nia. Aw, hau lo te kha a ni kha. Tlangval tlangval fel tak a ni Isak te chu. A fel khawp mai, Isak hi inkhel pawh a thiam a. A tui em? Umm e tui tak a ni, kan ei ngai loh ka ti ang. Ei la tam a ni aw. Puar tawh khawp mai a, mahse a tam chiah. Zai zai nei rawh, nang chu tawng a ei lo a, kei ni chu ka nei mial mial a. Ei leh rawh a. Ei leh ei leh. Chuan rawh hi eng emaw sawi rawh a chuan ngawi kha. A tir atanga hei a tawp kan khar lai thlengin lo en sak theuh la viewers te ho kha kan channel min lo hmuh hlut min lo ngaih hlut sak avangin kan lawm em em a ni. Comment leh like te min lo hmu chhiat sak ula ka sawi lang ve a ni. Hei an khar dawt tawng a vawinia hei mipui inah min rawn sawm a. Binurai leh a pate an chhungkaw chungah lawmthu kan sawi nawn leh a, he unau mukbang an channel hi lo thlirtu lo view tu ten min lo subscribe a min lo like sak tur pawhin khawtlang nu leh pa kan nen pawhin kan ngen chauh a, hemi tlem tlem an lo hmuh hi hei unau lehkha zir nan hian lo hman phah ve a, harsa ve em em a ti hian. Sarkar building BSNL quarter an awm a, an hausa ve em em a, helai unau buk mang an lo tih te min lo share a, min lo subscribe a, min lo like chak a, min lo hre reng tur pawhin thirtu mipui te kan ngen chu ni e, ka lawm e. Aw, duh tawk phawt ila, vawi tan chuan kan channel hi thlir sak ai kan lawm em em a, aw ka ti tawp mai dawn mi diang. Aw, vawi hmun hman nuam vek ule. Bye bye vek ule.